pasal tha do khara ziak tu sang te ren thlei then som thum pahni na thuam le na lu tan sang nu chuan zabu ka chuin her vuta alut vungalam chun hoin nang po kha ilu ka tan don khopani an tilea ma se lut vunga chun lo nui le sukin phur bekom lai chuan i tan thei poni mai thei ma se mi pa chu chempui hum ve venin ma chonila tu zokin nge khing pui teng hong tan chu kan hremayang chu a lo ti ve tlat maya zabu ka chuan ke zabu ka hian kama chon ngam lo chei ringamo tin ther tiat point ka hlau lo che khoi nge i kut phur na chu kan phelange tin lut vunga kut phur na chu azai chatta heti lai hian do khara chu lalmuala ron chuk thlave me ka an mei cherken ho mangin tlangwal then khatin lalmual ko wa men lo chema lalmual chu zan lamma ani se a eng pup mai do khara chuan zabu ga churon pan hnaya buka iming an ti chen mana hei pakat luitan sak towa pakat zoki chu kalo ma chon ve nge kanu pui thlawang ho na le kan thian ho kara aron tlak ze mana keima nge hian ma chon ve ka dunia aron ti ta ka chuan zabu ga chun nui sakin ol samte chuan tol son maya do khara chuan a chem pui chen phor ngalin lut vunga po aip te pui tu mai nan chu sak lem lo boka a chem chu lak ve rana a kut nung khirnan phel nu chuan a chem pui chu phor ve ta ni do khara chuan then kon khu le kan thian ho poi khoi ba ka kanu pui ti ming chia kadim don hau lo chenio an tia lut vungain ring ta mo ti chuan malama dok phei puata lut vunga po loin ring sa ve thawnia chutia do khara ron dok chuak zokin chempui ron vai chu a chem mangin lo danga ma se do khara chuan arang zet hiana sa zui mol mai na kut thla ka nain arang boka lut vunga chuin veng shama do khara chungam lo deuh hlek tilang reng maya do khara chuan mun danga sa thau lovin lut vunga chip zona chuna sa chor renga chutia voi engama zata vai non nuwa chuan lut vunga chuan a chem chu hum nget zo tameu lova do khara la chuna chol san du si lo lut vunga chu bo zuin a sa chor renga chemle chemin khagri chor chu le chem tla thum dop ari chuna chun zom tani do khara chuan lut vunga chun tol let sanin i chem kha char le ro le tun tumba ka chu hun rem chang ka siam to don lo chenia an ti chuan lut vunga point akoto pa tak meu atang tin ria khokhat pasal tha ve riang ruang lau wangan tlan chien ngotemo tlom thuaw chu pui ngot chu tumbi glo a chem thlau chu charin an ding chuaka do khara chu thashuya le tuan rana aphak lo hul hual ani tin riain che dan dang ngai tu ngai ti ria a ke che chun siam rem sau savin do khara ronin rol ta ka wanga ama chon le ta lo zabu kalam chin nai phei seta zabu kala chuan chuti ron tol nai chu eng huwa lo nge a lo ngai ven te chiam lova chuta le lut vunga churon nai thutin zabu ka chu do khara lamanor tol dor an tuma ma se chuti zabu kan nai chi chu ani chon lo mu man si a chem pui chu na zet hian lo vaya ama ron nam sona do khara chai boi tu tan man tum tu lut vunga kut pha bora chuan a sa rifok mai a kut velam kut zung tang chu tril thota do khara chuan e khai a fing kherek zong le boi thla zong a chet po chui va thiam ve mole khoi nge dam reng tlak poi ni lo hi tin lut vunga churon naya a chem pui chun vai thofu mai le kut zung tang le lam nei lo bul mut to lut vunga chuan a theyangin a chem pui chuna lo dang vea adam that lai po eng tia ti thailo hliaman tol nuwa phei chuan do khara chu khan lo han takani a chem ron thlok puat chuan a chem hum na kut ding lam ban puam zona ron choka a kut ton chu mang thei to hek lo le a hliama tanga thisen dir tua chung chuan a dinga a mit menga hlau na le thlapha na lo lang chu a khongai thlak lek zok mai do khara chuan kha kanu pui ming ti hleu zong e chet manani kha a dot le hi chu then kon sa huai tian chal thin te kara he mi thak manani tina ban veilam chu
ban puam bor vela chuan an chok le zoka chu ta zong lut vunga chu aw ruai to mai do khara chuan a to beratan then kon mi puile kan khotlang ti boi zonga che tin lak man ilu hian rulang che ti na ngong chu tan sakta then kon mi puiron pung khom te chun aw rui mai do kharan lut vunga lu tan sakta ka chuan lal sai sanga ron dinga khaile then kon mi pui teu thilom dan chu kan riat lan ta kan khani maya a hun lai khan engma han soi chi ni lo wangin thu puan hnuai le thuruk enge mom lo theilowa mi puilam po in thabarin in rilru nuam lo hle in karing chumi chung changa chuan in riat thiam na kan mamo viau ome eng poni se kan pasal tha te zara chung lama tanga kuwa shewa then kon ko chiat na thlen tum tu te kan nuk chuak theya eng anga chiat na na sange kan khotlang ta nan thlen thei ti chu kan hre thiamin karing khalam kha chu thui tak soi lawila thil poizo ka thlen main kan in ching fel thei hi alom omani eng poni se hetiang hi kan hun ton me kanita sia kan duemo du lovemo buena dangin min tlak bo zui le main then kon valten pang pui khuwa kan panangayang tu na tanga atuk thum tu ka pang pui khoin pananga kenin kan pan lo chuan eng tigai mo kan khotlang ta na buena thlen turin miron pan le don tho ani chuwang chuan tu na hian kan buena chuan ching felang an tilau lava then kon valte chun lo ho hlua mai ni pang pui ko pan turin tu ma chu ol bi kan tum me lo khop mai lal sai burabok chuan khaile tuna chuan eng kim kan ching fel ria ngai la tlangwal then khat khan pang pui tlangwal te lu kha sala malowa khai teu an ruang po dai nuk chuakula an rim hriat pha lo na tura kan wa the thang mai ro phum buai po ngai lo an ti le ta ka chuan tlangwal ho chuan lut vunga le thuam li na lu chu dai la man liam puya an ruang po chu aran thi son nu tak hian an nuk dor mai ni kho chunga hun engemaw chen ron chen chil to tu an mi le sang maya an lo ngai wang te po niange ralu ai ang em chuan an lu chun ai don lo ani then kon mi puite ma nin lampanan tin dar sung lain zabu ka chu adin na ngai ding tu mak maya a thian te pani ruam han na hre ve lo le ril ru kam ki om nuam lo tu na om bi kha alunga oi lo thar deuh po niange sang dayan zabu kaini po kan tin ve ngal don lovem ni aron ti chuan rum zet thian lo mela sang dum hanga enge thilom zia enge atira thilom zia min thil ve mai lova a lo ti ta ngat mai do khara churon in rol vatin a buka keima thiam lo takte po ni a chip chira chin chang in thil diak na hun kham lo ve boka a sar hu lai rang taka chin fel ngai chi ni wangin khatiang khan kan han ti tarum ruma min hre thiam don nia thu tak zet chuan a lo tia zabu ka chuan a hre thiam lo po ni chuang lo ma se alom theitlat lo maya nang po kha lo tong ziep zuap su i lu kha por chup khoba ka ni ka du ni a lo ti le a do khara le sang dai la chuan chu tianga tong chan le aril ru chuan hre chiang boka huwa ta pon la du lo do khara chuan eng poni sebu ka ramlama ka chung te zuk lam tengu i te lo chon kan lunga rual le phek nang mole tina kai ta zabu ka chun tang deuh truk ma se do khara te rual chuan a kal ve ta nge chul tha man thlen ma kong tluan chuan a tong thadu hlek lo maya a lung chu dam kim zan lo ni turani pilian bi ke le thang moi te chun zuk hruaya in lampan pui le ngalin ho konga po zabu ka chu ngoi choi deuh tlat maya sang dai chuan engamoti deuh taka zabu ka chu chou chuangai ti hriain kan zabu ka reng po chu awangoi thei ve mole nang hi engamoti hian i lung hi no riau thina i mi tuite lo tla le tonge an ti chu a bei sei lok ang takin aron ter at mai a eng aya nge mo kan trango tanga nang ni pani hi chu thitlon reng maula kamit tui far khat po ka seng lovange a bik takin nang phei chu mang bung tluka po ka ngai lo che khoya kamit tui ka sen na tur pom lo a ti ta hlak maya sang dai la chuan zabu ka chau chuak tok le ka thuan cha chu thiam sia
zabu ka in sum theilo na lam le a soi chun zom du zong chu sha chiang bok nen zabu ka po ngoi thei ta lo kong tluan mai chuan an in hnial le ta akara do khara chu lo nui ve hak thin ti lo chu an pahnin an in hnial kong tluan thak ka ringot mai ni midang tan tong na hun pom meu lo ve thil eng kim kal tluang pur le ani dan tu ni thlap tur hian hring mi tei chuan kan bei seya kan du bok thin ma se kan tum le bei seang ni hau lova thil thleng rap arap te arabian tleu phat te hi hring nuna thil tam tak min zir tir tu eng ang mi nge kan nia hring nun ma chon tak tur hian eng anga chak nge kan ni ti te po heng har san na lo thleng te hian min hriat tir thina har san na le boina te hi a chau thua zong tu man chau lo mai la kan du lo thil hian min nan chang om tho thowa chu wang chuan har san na le mang an na po lo thleng se ma chon thei tura kanin pe ngai ti hria piang te hi an ma huna thil lo thleng tur ma chon thiam an ni le nge thin chu tiang chia chuan then kon ko chunga boina le har san na lo thleng le tai na hrin chua lo thei lo wa then kon wal ten an chin fel angai le ta chap char olen hula lo thleng to bok nen lut vunga le thuam lian aten then kon wal te kut tura an lun chana tanga ani thum tu thuan ai khama chuan lungdo lam panin tlang walo chun chuak zung maya pang pui khuwa hi eng ang khuang en nia pasal than ngaim an tan boina thlen thei khopa lo tang khong theinom don nge pon shelo chumi ni chuan pang pui khotin zonin khochak lam hoi chuan anin zui ta dua zabu ka ta thian ho po lungrual takin anin zui vele theita pang pui khopan tur chuan phur takin an kala zabu ka po ami je pangai angkha pule toa kalkonga po nin om khopina tong zat mai a thian tele abul hnai kalte tan po anin om lek thina amala chuan mi nan ning nge ning lo ti lamangai tu lo a du hoi zong a soya lo ngai thatu nom le om lo lam po ngai tu chuang lo a soi duang chu soi miel mai ni selia khole then kon khoin kar po ni ni kal zetania chuta tanga pang pui khola pan turan ni wangin kal kong po thui tham hle dona then kon walte alo bera kar konga ni thume motal chun thang melani nitlawan voen kal nu chuan luite kam mun hul har laya anin ngata chulai muna chuan zan rian tuma thim chiat main changel buk cheten zara chuti lai chuan then khatin zan rian lo rela mani ti turlam theu tinan boinak mai atu kong thui taklakal turan ni wangin chumi zan chuan tu ma rei tak beng cheng lovin atu var tiana thole tur chuan an muta diaka chutiang chuan ngopui chunga ni thum zet an kala tuna chuan pangpui khopon nai hle toni valupa chun vora chuan kan mami so pangpui khua chu ni to mela man mo vut po ngai than love an mi le sa te min mei kan ton fu pal lo na turin kan thom te po dim tlang deuh toila tin pangpui kholam pan chuan an kal zela man mo vut angai lem lo tian hrian hnu chuan an than thla hloma dam dapin kal zayan rela chun lona kho chungan lu chil ngot mai chu o len lai te ni nen min tam don ti chiang renga pangpui ho chu zan lama han loi kim thep thop sela chumi huna chuan lu chua an tumani khothlang lama ni herboy to ma se ni pui lai nga ni wangin khualum uap chur mai daya khiang le thing dang chor no chu kara chuan ni pui thereng an ram chua chuti lai chuan khiang na chor no kara apar masain zu chua tel tlan tu savarul te po an ri hak mai ni dul tak dewa chuan khothlang lama tangin thlifi maron thowa chu chuan an boruak uap deuh chur po chu ati dai songa heti lai hian pangpui lal ngurling le aupa te po lal chuat daya chuan an thu thap mai kholum uap chur ti ziom beiseya zupui tuitling an pum laman norliam hnem wang po niange an ti po ring thakop mai lal ngurling a chuan kan pasal tha te po chu eng wang takang mo hei ani zonga chiar point ni liam tanual maya kan tu manga eng ki makal tluang ani chuan
เทนก่อนคัวเลอันชวนอันปัสสาวชาเตโปอันจันจินสอยจุยตูรมเล็กลวินกันเม็ดมิทรักไม่ยังจูตีนันนุยฮักกาจูปุยตุยติงจวนตลาจุยเล่ปูปาอุปาปะขัดจวนลลปาเกยกังไอตัวน่าเห็นเทงพากเหลาเงกระเชลว่าปัสสาวชาลูดวงเล่ท่วมเลียนคานเทนก่อนคัวจวนเงมวัดตีนตุมเล่อารอนตียาลลงูลิงจวนขายมีอากรัวอากเวพะเลากันเล่ามันนิโมตีนันนุยหัวเทนก่อนปัสสาวชาเตทักเขาเจียเล่เสียมันเจเล็กเทียมเจียเตอันมาดิ้งนิจากกำเหลาเจียจูกันหลังวอลเตจงกำมาจังปอยกันเชฟกาตินลุสัยตลังดุงตัวน่ะอันจันจินฮีอันสอยจามจียจุดที่ยังนี้วางจวนฟิงตะกินรวมมันนักเสียมตานีลูดวงเล็กท่วมเลียนะคะเทนก่อนควรลูตังอาชุงละมาจังอินกวนเสวจันโดนันนี่อันก็เสวินวงรอนชัวหุนานาปันลายสะจุกัวตุยกันบิรังไม่อินเทนก่อนคัวจุกันบิรบอร์โตไม่โดนลอมตีนันนุยเลียปังปุยอุปาเทียนอันลลปารวมมันนะฮีมูมัลตักปอยนันเชียดปุยเหลาตักาเอาปาเตปอรอนเลมลวะรวมมันนะเสียมันยาจุดที่อันลลปารวมมันนะกิมจังอันนันเชียดตากาจวนฟิงันติโคไม่ชุงละมาจังอาเทนก่อนเขาเชียดนาเทนมาสัตเทนีงัดจวนเทนก่อนคัวจูอันตานหุพูอมันนิโดนเฮาเหลาตีปอนเสถียมาอันลรวมมันนะจุชานตีเจียเลอันลลปาฟินนะจูอันสอยจุยนักอันเชียดเฮาเลวรอจูอันลลปาไงตวงเละรวมมันนะชุยาเสถียมภาคเทนก่อนคัวปัสสาวชานมเวทลัดไม่จูจวนอันลรวมมันนะจูไปทายินเมื่อมีเวกอันตุมเตจูตูน่ะอันขดายอารอนินชอบเดร์ต่อตีจวนไงตัวน่ะปอยน่ะไงตัวภาคเราเทนก่อนวัลเตจวนปังปุยขวดจุรันในเซลินนี่ปอยน์ขทังลำโกลกิเลในเวียวตัวปังปุยมัวมงมุนเร็มจินจุรันจวงกายินวาลุปาชุนวาระรัวมันนังจวนจุไลมุนาจวนันโจลตาวาลุปาจวนตาเห็นโจลรีละขั้วกันงักทิมโดนเนี่ยที่จวนคัวกันปานังาจุมิมาจวนจะบุกเละร่างได้ขันละวันบีเจียงภาษาอุลาฟิล์มกุรังเจ้าอินทอมเลนเมื่อลงมูเละเราเสียเต้นอมดังอันตีจวนจะบุกแต่ปัตนีโปปังปุยขชุงหลุดตัวจวนอันกัลลังตาปังปุยขัวฮีตังชีเปรมตักไม่อมันนียาอันคมหุนเรมชาบกาโอยเชลุตุกปอมเลาอันตัวไลเวลโปนาวปังตัวใจนาตานันนวมตักโซลซาวเฟฮิอมนัวละตินขเลียนเวตกตะกันเนียเทนก่อนคอยดิ้งไอรอจวนอันเตลมเดาทุงาเฮตียงะคมหุนเร็มเละมัวโซลดูร์อังจีแรงเฮียนชัดเหล่านับปะขัดในทุงาเมลมาในอินรูนอินดาวทูลาเฮตียงะคมหุนเร็มลุตุกลอยลุนัตมซียังจีฮิจูเมลมาแต่คอยละมาจังอินเงินเหล่าลุโดนเสียดลาวากิลตินาจังะดวงเมลมาเต็นจันนันขอไทยจวนขดชูงอมเตตานเจตหรสัชีนาจุดที่ยังนี้ฟังจวนปังปุยขตานปอเฮียนจูทิลจูอันบวยนบุลนิเวดอนเท้าไม่ชิมเล่มาร์ชักเล่ทังคอยละมาจังปอยน์เมลไม่รอนนรเซอาคารเริ่มจังเวกไม่เสียเวนตุระตำมาวางินจูจวนมีสิงปดเป้งตำโดนตีปอเชียงช่างได้เละจะบุกันดูโตกะขดชูกันบีนูจวนอันเชียนต้มนั่นลำปันนันเล็ดเลียคอยละมาจังเงินบงาเอ็งเตียงเงียเจตันถอดอนตีจูวาลุปาเละดูคารันทุต่อปันละเสียมโดนนี่อันเชียนตะบุลารอนเล็ดเละจวนที่ลมเสียกิมจังตะกินันโซยาชุนวอระจวนเอ็งปอนี่เสดูคารรวมมันนั่นเสียมลาตีนันโซมาวาลุปาเตมขละรวมมันนเสียมตูนี่เฝ้าไม่ฮีดูคาราจนนัวมาติเจียลาวามาเซวาลุปาเบรินอันมิงลำเมวันสมตากาจวนดูเหลางดไทยปอนี่เหลาม่วงจางรันดิ้งชัวกินก็ชุงบีตูนี่เหลาไม่ละวาลุปามินสมเมียวสีจวนงอยทัดท่วมเหลาวะเลยเอ็งปอนี่เซปังปุยขัวตะฮีอันอินริงเหลาไล่วัดทองทุตาZolbuk vahup keremokan tumlem lova. Chuwang chuan tihian an khomwal hi kan zo chowanga. Ralvengan lo inda le ani ni kan ni zui mayang chu.
an ti deuh tawng chu tlangwal ho an tre hak mai chu chun du dan tak pawh nih hmel a then kon wal te ril ru suk thlek ah chuan duin tum ngat se zong khaw chhungah luhru ka zolbuk hum mak pawn ti thei reng mai a mahse aru karala khua lua chung lama tanga an ma ni bei tu le phiaru tu pangpui khua chu in ring a lu chil mia mai chun do ni chu tiang tur chuan anin ruam han zui ta valu pa chuan do khara ruam han na kha kan du tlang in alang boka tuna hen kan chuakang pangpui khua chu kan lu tanga ani ni kan ni to maing chu tin do khara ruam han na ro rum zet mai chu ron nem heta chumi nu chuan then kon tlangwal te chun tho ta sunga thom dim takin khaw chung lam chun pan ta ni pangpui mi le sa te lain chu tianga an khoron pan tur siam keng tlangwal ruan an omani ti hrelovin lungmuang takin an oma tiral tri tu le thong tu dangom talo chu an tlangwal te pon ral muang khop mai ral veng mu mal point da lovin nularim turin an kalzai ula chuti lai chuan then kon walte chuan khaw chung chun ron hnai hle towa tlak deng lama chuan an thu thim khup mai valu pa chun vora chun ngai chang ani chuti lai chuan valu pa chuan khaile aron tia khaw chung lam hoi chuan an cheta sunga khodai an lu tan ti chuan pangpui lam poin an lo hre thiam ni turani ral an lo hnaye tia aw vak to kan oma then kon wal te chu khaw chunga tlan lut zelin pangpui wal te chu lo in ral ring ve ngei se an du zoka an ho hel mai pangpui wal te po khatia veng mor lama tanga aw thomar an chuata ka khan an nularim na hmuna tangin ma nin lampanin an tlan hoa an siam an chu supa chumi nu chuan lalmu lama tlan khom lein ta chun tanan kho ve ni nu nau te ro chuan an sahim na zongin an khua chu chua sanan tuma dailam pan chuan an tlan dora then kon walte point nu nau tlan chuak mek te chu tu ma kutan thla zui lo khaw chunga ron lut tlang zelin zolbuk le lalmu lama a khoi ma zoka chuan pangpui tlang walten tanan kho ngen ringa lalmu lam pan chuan chho zelin an rinang chia chuan anin tong ta ni pangpui tlangwal te chu lalmual zola tanan lo khoa then kon wal ma hruai te aron lan rual chuan silai puang ngal dura pangpui tlangwal ten silai an sole mek lain then kon lam chuan lalmual ron kai man tlat mai tim na nei lo chuan pangpui lam chuan on bo chil rep mai sia lalmual zola chuan thisena per chuaya aw tuari te chemin khak ri vor kara mani ming cha lo thom te po hriat turom le ta do khara te thian ho malam boron tlan chuak ta te po lalmual chun ron thleng ve ngala pangpui tlangwal som chuang zet lo ding khom chu an pathum chuan an bo ta ni tan chempui chun vai popa an chem voi khat vai chot thon lo ani ti hriat takin mi hring na tur tre thot ari te chem siam takina ti san su rino chak tele tre that ri te chuan a zuya then kon wal dang te point an siam lek chun tim silo mani buzola tan lo kho jok mani se pangpui wal te chu bet jok an tang tatlat mai do khara chuan amazon mi pangpui tlang wal chu an dar kau hok khopin an sa ta chuti lai chuan ading lama tangin tlangwal pakhat chuan ron hnai chila do khara chu sa fu ngei point ringa a chem chu rang zet thian ron vaya ama do khara ngei point aron sat fu man done motia ma se ahun dik taka kun zokin chimi pa chuan a chem chu a tai zon vela chuan an vai phei popa ari thoi mai chem pui ron thlok puatina pel fel man meu lo ti chuan chu tlangwal chu bungoi maya a hliam chu rai han din pui chi ni hek lo le a paita uana lalmual vai vut khuli khop chuan a tluwa zabu ka po chena rem takani a hun ton ril ru hreom le zang khai lo zet maya man liam ta kha heng pangpui ho wang hi ni ti hre boka a mazona mi chun zuan chatin chu pala chuan chu ti ron bo thut chu lo ring lo nge a lo in siam rem man lova
zabu ka chuan a hrok hrui chat thot khopin an sa ta chuti rual deuh thaw chuan pangpui tlangwal pahnih chuan a rawn hnai ve le a in dot deuh zat thian an chem chuan an vai ngala mahse zabu ka chulo person nalin chempui pahnih na thel hnu chuan pangpui tlangwal pahnih telam hoi chuan an zuang pheile popa an ni chuan lo hmu chiang viau mahse an duang chuan an in siam rem man si lo chulai hun toite chu an ta na thil poi tak thlen thei tu ni tlat mai zabu ka chuan a chem chuan vai popin a ding lamami pangpui tlangwal nak ne ma chuan ri kong khopian a sa ta chumi lai tak chuan pakhat zok chuan a chem chuan vai ve a mahse zabu ka chu vai thel le tlat mai a thi la hun lo te pawh nianga ani chuan vir kual popin a chem chuan vai le a chu pa ngonga tak chuan a wang ngat char mai a tan dam ko chu hu purom takani a ngonga chempui tangvu mai chuan a hrok hria chat sia a thian parwang bo chuan a tlubok khup thlopa chezui turam lo chuan an mu hle le a sang dai maron chuak pangpui tlangwal po an van nei bik lo khop mai ani chuan fei pakhat a huma sang dai chuan khoimi nge lo hu man po ti hriat lo hian fei lek tela pangpui tlangwal te tluk sana charfu ni mel pangpui tlangwal then khat chuan sang dai chun ron hnai hriawa ani tan po phim khurangai khop mai a chema sa tangin a fei chun hol phei thuta chu chuan a hnung lama tanga ron ve tu a ron pen chuak chi om bora tak mai chuan na zet tiana chuna chutia hnung lama tanga fei munga ron thlok thut mai chu a lo bum man lo chiang khop mai chuti rual chuan midang chuan sang dai chun ron bo chil ve ngal zata mahse an tu mangot chuan thila kal lo sang dai chuan aron bo chil don ani ti hrein a fei hum lai chuan a lo vai popa ama ron hnai masatu tlangwal pahnih chu a lo hol fu ni ti hriat takin an ri pop mai an tlukhat khat boka sang dai fei an vai kual pop khan an ni pahnih bek bora tak mai chuan a hem fu sia an ni la dim na tel hau lo a thape ni boka an bek dom chuan le an singar ngar to mai ni pakhat chuan zuang kang meu hian a ron bo zui le a mahse ni chuan chiang takalo enin chu pa zuang kang lai chu a thin hnuna tak a fei chuan a lo thila fei chu ron bo tlang chiang na samai ka thian ten tlu zo to boka keipo kan tlu ve lo nge ti niom takin pangpui walron tlan mek chu sang dai chuan lo en renga mahse a man roken ber fei mora chuan pangpui tlangwal pakhat chu lain thil tlangvu mai boxi a du dan takin fei chu chelek man don lo tia chianga chu wang chuan a ke bula chempui tla reng chu a kut velam chuan an bana pangpui tlangwal in a ron bo chi ti chuan a thei pato pina chem chu lo vai le ta chu tlangwal mal pui chu ri no chak mai a ru lang rot khop chuan a lo sa ta ama bo thing thin hok mai ni chu sang dai chuan a khabea chodom zong in an sat le a chu pa khabe chu phel chho hok mai ni a tira fei mung lama so pa po kha a om ru au deuh nge ni tho thale thelo chuan a lo la vial ngal ngala sang dai chuan an hnain a chempui ken lai chuan a sa ta a ngong bung mar khopan sa ta ka zong hring mi te zinga khosak zui zel chu rem talawani pangpui wal te chuan then kon wal te chuan chel thlot lawani e an pasal tha thang kuele lut vunga ba ka thom lina ten boral towa an vain kim vek poni se then kon wal te ma ding tur em chuan an lanau dewange ti turani lain an pasal tha pathum ten tel lo le ngal ral nora chim le mar chak le thanga an siam lo lek to thin then kon wal te laka chuan an thei to pin an tang ve viau ma se an tang zo tangang lova rei lo te a then kon wal te chuan an hual che pa lalmuala mi som ni borvel an lading khom vela ti lo chu che tho thei ponom to lo chuti na kalain kan khotan tang ral rayang o ti rilru laman pulem box si lo an siam pain an ban an pharta supa pangpui wal te chuan an ngam lo laka ver thera chuin
phiaruk na thangan kama an tu mang ngein thang po per ngeya ma se an mi o ber kher chu sa dal thangarul ngan o kang chau main a kol tok chau mai sia an ta na poi zau ta ni pang puilal ngur linga ver ther luata then kon wal te chu an ok fu ve tak na aron let lero chu an tan thi na ni ta zoka valu pa chun voran then kon wal teu du to ri ro le min pe to nu chu kun hlei chu khum lo turani aron ti ta ka chuan tlang walo point an siam lek lai ten da tha valu pa chuan eng poni sein chunga ken lu teu pang puila lo mem han enula ati rual chuan sang dai le zabu ka chu lal ina lu tumin lu ka chuan an kaya an ni pani hi lal in lu chu konga hian ma shuai tu ni deuh zela an nu man ti zong takte poni ma na chitia pang puilal in lu kan chuan kai nu chuan sum hunan lu ta kong kan an pot honga chiti rual chuan chung lama tangin feiron dok chuak zok mai zabu ka chu lo the zok man ma se ang ngong ero chu thi phei thot tho maya ron thi ngal sar sarin avun po kak ve rai mai chita zabu ka thin rimit meng chu arang rak to maya in chu atanga feiron kho chuak tu ngur lingan banglaya chempui da chu le mek lai chuan arang takina zuang lu ta I chem kha chu boilo mai ro ani lo chuani thiang lalini wang chawin tu na pon nung damin om ti hriala an tia ma selal ngur linga chuan enge hriat te reng ni zabu kalam hoi chuan a chemaron vai ta fuwa mai chu zong zabu ga do theina pi lamani sangdai loin rol chuo ka chem puya hen voi khat ma lal thi sen la kai lova tun tum chu lal thi sen hian ka chem pui gan ti sen ange tin ngur linga chu bo pheita mi mai ani chuan chem pui chelo vai ve bok ma se kho khat lal narum po thong ngai lo in chung luma tom kum tluan tan chuan then kon sa huai ral san ma chem puyan vai ve chu no pangle puitling in fia mang chau mai an ni zabu ka chuan ngur linga chem chu lo buma atong kama kha chuan lal ngur linga chu a sa lum du tak tak mai na rin oma ma se remzet maya lal ngur lingan ana ka do lai chu anak nem vun sa lai vun pui chat to vel hian an sa ta lal thi sen kai em han tha ngot chu a hre ve deuh pawh nianga lal ngur linga pawh tre thotin zabu ka chuan I chem kha pai ro ani lo chuan inak ru kha karon hloi bung to don ania an tile ngal ngala ma se lal ngur linga chuan a chunga zabu ka za ngai na chu a muthiam tlat lo maya zabu ka chuan ku da thlang ngam tak tak lawa ngain chem chu ron vai le ta pop mai chuta zong zabu ka do theina chuna tlin talawa awa mak boke o idu tak tak ani mo ti pa chuan a lean seang tet tota lal ngur linga chem ron vai non le chu na zet hian lo vai le ta lal ngur linga chem pui von lai po leng nol mai zabu ka chuan a chem chun vai non le a ngur linga na ka chuan a thum no thai maya zabu ka chem ana ka tlum mak maya wang chuan ngur linga po thing thin noka zabu ka chuan lalthi sen kai te chu a tu point gan za thina ma se nang chu za thla ki niom lo nang niang ka tha wanga khuanu mal som na ka bo salta ni point ani ni ka ni to mayang khoi nge a zai ngat thien kan zai hlum teng che tin ang ngong le chem pui chu chuk tu ta zai tamai lo chuan an chol deta chumi nu chuan dim na tel hau lovin ngur linga ngong chu zai ta mia mai ni lal ngur linga lu khai nol nu chuan a chem pui thi sen kai chu nena e khai lal thi sen po midang thi sen aya dang lam nam chuan lo hi a sen dan poi nang vekalom an ti chu sang dai chuan ani chuan lu koron khai chu watte valu pain va hruai chu ro ti kha alu tal kan ken chu lo te chuan alo ti mai si nen zabu ka chuan ngur linga lu chu khain pang pui la lu ka chuan a chua pui ta do khara na lo mu chuan lo nai vatin ek khai zabu ang ti jiange alo tia ani la chuan ti dan dang va kom lo siam chuin tan lo kho ve tlat sia
tihan suai chuan omzok karinga alu chau kala tamai ni an ti chuan do khara po nui sukin engma soizui lemlo valupa chun vorai ro chuan khokhat lo chunga meu chuan hriam lek lo hi thasin mole alo ti ve bal bala zabu ka chuan valupa achunga hriam kan lek po ni lo ama zo khan hriam lek tlat mai sia in sa hlum tir ngot ai chuan chempui kan lo mang ve ni a chet zai lo lu ta thlua ka chem ma hriam tak mai hi ron boa alu po bo bung der mai ni ka tum reng wang po ni chi lawania an ti chu ama ngei poina thu soi chu oi lo mel na samai tu ma ngong chum hok khoba chem pui bo thuom lo chuan valu pa po a mela tang chuan oi lo ti chiang renga ma se engma soizui to lovin lu katlang sanga chuan an dinga pang pui mi pui ka tong se pha ka om te khan hei lo ngai tharo zan in an kho chunga til thleng hi nangma ni chau chuani then kon khuwa in tlang wal pani iron tir chan le in ruam man na zong te ka kan hreveka in thil ti man chu tu na hin in tel ta ni zanina hian kho chunga kan riak dona nak tu zinga he khoi kan chua san chawang kan ta na nok sak zong le kan mit ti mim zong in kho sa ni lo chuan tu man kutin tur zui to don lo amai ro chu ko mo bol zonga chet in thoni vai chuan tu ma nung damin kan chua lawang cheu an ti lau lava chimi nu chuan tlang wal ho lam chun hoya zanin chu kho chunga hian chol ha dam tengu mani du na khan kan riak mai nga amai ro chu in le lo ti che zong emo thil dang khoi poi zong chuan che tho lo wila ele in chung changa po in chungo mangang kha kan ei mai chu an ti chuan then kon walte po nithum lai chomu mal poi lo wakalan ni to boka chol ha daman chak tlang ve to nen lal in le che vela upa te na chuan anin sem darta atu khualo wara ni chuak eng ur to ti chuan then kon walte chu lal muala pung khomin zan lama an kutain peta pang puitlang walte po an mel mu turam tolo mi puinu naw shim po khochunga mu turanom lova khuwa chun chua san vek ni nalang valupa chun vora chuan khaile kaini po khuwa chua san donang o miluhon nan lama hlade usia an luvun kha an chi virtel khan an hlepula ti chun khuwa kan chua san don nia aron ti ta ka chuan an mi tha teluvun chun hi sak zunga lal ngur linga lui ro chu eng tin ma khoi dang lam lovin alu ka chuan an kal sana then kon kholam hoi chuan anin zui chuak tangua an laka boina le harsan na chok chu zonga che tho tu te chunga phuban lak let dan chuan seifa te che na tlang dunga fan chuak le ngei dona hetiang ni khuwa hian ming thalak lowa a hu howa che chuna po midang ai ming lang sar tlat thinom ve thina do khara te thian ho po midang ai an tho na sat big wang le an huai sen big wang te ral lu la nem big pon in hriat lo lain ming that na chuana lo theilawa chu chuan chiang taka pholan chu min chik lawa min en liam mai mo kan ti lain a hun lem huna chuan min lo chik em a kan ti that le kan ti sual chen hian min lo hriat pui vek mai lo ni do khara te thian ho po mi ai ro pui jok nin in hre hau lo ma se midangin an lo chi ka an hre boka an ma ni ka tanga in fak chop ngai lovin midang ka tanga fak na o ka aron chuale thina wang le then kon sa huai ten ni miau wangin an ming chu la thang zual deuh don po ange then kon khuan chuan kai le hnu chuan mi puilam point phur takin an lo ma mi puinu naw nula le tar chak lo thlengin then kon walte tharui ti chak tu le chok phur tun ni vetlat mai hei tak mai hi an tlang walten huai sen takaralan bo thei chan po ni an tlang walte hi ne na changin voi tam khuaron loi towa ngai nei tham khopin bo hla pon cham jing to ma se then kon mi pui te hian an tlang walte ne na chan na chu ngai nei mai lovin an choi moi thiam ma phur takin an lo dong song thina chu chuan tlang walo ril ruwa po atha zong in hong aneya ne na chang nge ho du na ril ru an nei len pha chu in do na muala le ral man din huna po
ne na chang thei tura an tha ti khau tu ni khuwa ni mo arama ni mo nampum huwa po ni se mitin hian din mun poimo tak kan chel thewa veng mora pacha chung kwa enga ma kan ngai lo te po hi an poimo na zona chuan mi poimo tak an ni chuwang chuan tu ma hi I tangkai lo tia in nol ngot thei kanom lo kan tangkai na zona chuan kan tangkai em veka ma se kan tangkai na hmunain an lo wanga in thliar thei ngot kan ni lo then khat te chu ado san kai zong le lalu ka fak le choi moi na dong zong kho san oma a then te ro chu lom te lom puya trap te lo tra pui tur din mun poimo tak an lua upa ten lung pui po lung te na kam ki lo chuan om thei lo an lo ti hi a dik tak zetani pachiele chan hai din mun noi nung zok te tel lo kho sa thei mi chung nung zok te chau hian he kho vel hi lua ta se an chunga leng ne in ria an chuk en tur tu manom don lo wangin an nuam an ti hau lawang chunga khuwa nun du taga duan ringfa te zinga hian tu ma in thlei thei kanom lo ve then kon khuwa te hian van duena riau an nei ve chu kum tin thua ku ro pui le an man ur ber chap char ku tan mang mu mal man lo le buina le har san nei na chim boi fo mai hiani kun mang turan in buat sai na sat viau trum point har san nai nga mata khina tlak buaka an duang takin an mang mu mal lo le thina chimi kumpo chuan chap char kun mang lo bokin pang pui kholama an tlang wal ten kalangaya ne na changaron hoin alom na hunan man zo fel meu chuan lo hala hun chho lea lal le upa ten lo hal ni turan bitu ka lo thlen chuan then kon pa le tlangwal te chu lo hal turin an liam le duak to mai ni do khara te thian thumpo zau khata oman nia lo hal tur chuan in zui ve le in hun liam deuh towa an lo hal an chet sual dan te kan soi chuaka zabu ka chuan sang dai voin chu film kurteo lo hal ni sia tu ei tla hlume mo enga matia lungina del lumpal che ni point kang hlume mon ti don tho chea mi ni ruangan enanga hei then kon sawoi sang dai chu a kang lumani hi an ti zel mai zongina zia lo ngotang an tia lo hal le kang war kal nen hian sang dai hi anin zom riau maya zabu kala hian fiam thu deu reu ngei om zeta tong khum narem changa hian a mang thina ani po hian angau vak lawani ti hi ain hre chiang boka huat ena poen pe meu to lawani a soi kai nge arin ang chin zabu ka chuan tihan lo kanan halanga kang varan ni lenga kumin chu kan sang dai hi puan ko vara tuam deuh chu ngayang tina nui kur maya sang dai chuan ngoite kan vun rong te chu thim deuh ma se e then khatangin mi zinga kan mi tuit la ve lem lo tala a lo ti zau chuan zabu ka chuan ngoite sang dai kha thil kha min soi chan devem ni khoi nge ka mi tuit lak towa aron tia ani la chuan ol samzet thian pang pui ho kan man zan khan mi pui hnung lama ngoi re ngai ding le imi tui mual kha ka mu chelom an ti chuan zabu ka chu hoi ta lol mai do khara chuan chu bu ka imi tui lo tlale to ni mo a lo tia ani chuan a teu lo mai ka ma ding do kila khan ka mit ka zuk tau pala tin a chan na chu ngai tu chuak fuin ti te lul nen sang dai la chuan ngoi te I ma ding kha ral ding ania khoya ado kilain tau lul lowange aron ti ta khau mai ral ding a hi then kon tlangwal jinga chuan a sang pol tagania ama hi sa pana a cher dewati mai lawa chuan a san zonga chon chen an wang khop mai zabu ga teng pate deuh phei chu an hnunga ding se na ko kian dak chuak phalo rimang ti tur khopi nia zabu ga chana ber kher chu fu lo tagani atan chuan sang dayan chan le ngai na chuam vak lo boka ring zet chuan zaita ula khoi molai hlathuin tu ha lo pui chu chuk to khoma a duang ang chuna thlu ka siam chopa a kalzai rut mai do khar le sang dayan nui huk thin po chu sheom poinom to lo chutiang chuan an lo hal na hmunan thlenga
mei cherten siamin anan ngak wanga ni van lai zol don ta ti chuan ara le lamami ten mei khun ron chuata do khara te thian thum po ma ni lo lam theu panin an kal dara rei lo te a mei khu chun chua ve in mang hun ram chang chapro thaet otto mei puinan chho thuai zet chu mei pui hlom lian pui mei tha in tiat thi a thlok zuai maya mau puak tela churi treka mu nom thira thlir tu tan zong mu nom tham tak zong ania lo hal ni lo thlen to chuan no pang lo hala kal ve ru lo tele pau palam to lo hal tura chuak ve to lo chin te chu lo hal lan theina lai tur kwat chualung doi mo hian an pung khom thina chimi kum phei chu then kon khuain le langa lon nei kumani wang le kwat chualung do zola tanga en pha ka ni wangin kum dang zong ain en tu pon tama vana mei kuding chawli luin ni hlia sen room kara mei va bron thok chum te chu no pang ho chuan molte nen an uma an vuak phak to kan hnia maron thlen chuan an lo vodara then khatela chuan mei va mau na kang zo to thi na ron che ma wanga an naum dan anga kang va bron thok te chun lo mana an bar hong mai klim nei ate fung kan lek dana zir hian adang lam thei viau mai lo ni then kon lung do zola no pang ten mei va bron thlok an mana anan mom mak le an hlim na chu pasal thain sarang ming thang tham zet mai ka tuma alom na ain ne bik chuang hau lowang klim kan tum dana san viau chuan lungai le beidon na kan tlak pha fowa kan hlim pui to kian niam phot mai sela lo tin kan tum na kongero da lo se sing nu ni kan khal ngil thei viau donani pachang lo lama chuang kai ve thelo te point lo hal al sen zuai chu an kut khum meu chuan an lo thira e khai kumin lo zonga kang thadone tin an tui bur mo man pik puat nuwa vai beran la kai zuya chutiang chuan chapakan zo thlengin an thira chumi nu chuan kho chung lam panin putar then khat lo hal poin ve man lova arbom ta lo boi deuh te bula chuan an lo hala kan that thu te chuan an soi ve le chonga wang lai hun chiar liama lo hal ni khuwa mei pui chho ve to thin tan zong lo hal ni ringot po chu lung tileng tu changzel mai zong ani thlo malama na tawa te chhotana then kon mi le sa te po khodang an hoi thei meu talo sang dai nu pui chong pari chu anaw ke ni na uai deuh towa reilo te naw hring to mai don nen a pasal pui bom turin lo lama po chuang kai thei to lova tin do khar nu pui thang moi po a ko velu to mai a hlau ang ngein do khar le sang dai fa ten zabu ka fa te chon la vel don khope zabu ka tero anin nei na la reilo dewa thakungi dul chula thep than mai sia a thian ten fanan nei mai tur chu out ve boxi thakungi chu arai no kho sagina kho saim luak chuak ang ten omem ti te ngai changa arai no chuan chorim ten ho thin ti shekarin cho suan lai te chuan alo ngai ven vat thina ma se anila chu engma danglam na nei silo afa ten a thian te fan ngam lo turmol mai chuan angai tu na luani chung ko pa chung ko en kol le ngai ven ngai theu an ni wangin tlangwa lai angan in zui dal le anin lom del thinang khani thei tolova chuti ruale ro chuan an fe kallam le hole mero an lain thurual thei zel thunga kha chen chim le mar chak le thlanga tu main phat san lo in zui dial thin tan chuan pachang ni nuwa po in thla ngot chu harani nge an thian thum zinga lo hnai ber zabu ga te thlama chuan anin nga khoma ti chuan an ho tlang mai thina kallamai ro chuan lungdo anin ngak le thunga phanchang fanei ve don to wei tan chuan thil tul ber ni polan lo lain in thian thana kong dal tur chuan kumbi le hun bi then te po hian aramri lo kham thei meu lowani bu tu hunaron thlenga kang varni sa faivul maile khurum rum kara than tuinen bun tua chung bu chi le charan phum te kai tho tura khuanu ruat lok
trâu rùa rộn thèng turin khó thăng làm kôl kila zar thìm múp nua chum rùa tùy bái tì riết tạc hi aron in xem dar zunga khó chak kôl ni chuak tur chul hiệp phui khup mai thina zing ni chuang mu turom lau khopin pachin chang shedau te phei chuan komin kan trâu ho tur zet chu thlipui ron keng tel don ani omange an lau ti vanga heti lai hian sang dae chu lu katlang sanga ding ngoi ngula in chung lama thung chuan chongpari nau vei chu rum le hak thina chongpari ne nanin kara mangai na wanga khuwa tanga no chu ani dan te then kon khuan chuan kai nuwa a thian tha zabu kale do khara ton zui tak dan te tuna chongparin fan rin sak mai tur te chuan ngai to kuala a beng chuan in chung lama ngai chang pareng boka chuti mek lai chuan zabu ka chuan sang dai tein lam chu pana lu karon kai don chuan an dinga kan tukin khuwa kheng khung chu tuwe mo mel te po min te hre chuak don alom le a dum thangen ngen khop mai aron tilea chuti lai tak chuan in chung lama tangin nau sen trap thomaron chuaka nau char tu ten mi pa ni e aron ti thom chu sang dai chuan hrepa ka zabu kalam chu hoi vatin tu na zong nang ni ne na huang khataleng thei po kan ni talove ke zong pa kan ni ve ta an ti hluaya zabu kalam po ngai tu to lo chuan sum huna tlan lu ta chu vele zabu ka poron tlan ngalin sum huna sang dai churon tlan pel mana sang dai in chunga lu ve meu chuan nau charatu te ku ta tangin afapa chu lo lak sak mana zeilo zet thianan poma kanau chuam te khove leng muturin ron piang ve tae kan lo nga lel hle to che sin nakin ai ron tlang walanga then kon tlang wal huai sen le ralu khai thei ilaron ni donani tin banglai chempuin thiat chu akut le laminan bana nau piang hlim la sen chir cher tra bak ti thei la nei lo chu akut le chempuin me bela I chem lekin mel malu la nga isilai mu chuan mel matak sa versela I fein an thin chun tlang ro se mi sang fa tian cha lilani ngai done an ti vei dapa ama la chu thu tak em mai sinen sang dai po chuan zabu kan thin lung takin alom puani tiam mu chuan alom ve hle mai asira chon nui sung chung hian alo dinga ma se sang dai lo nui melan mu chuan zabu ka chuan tai te ipang hi chon ron thang lian suo thian te zinga tong tam bera tang lo la tin in bol rual ni tangin sai siang mangin in bol char la chuti lo chuani pai chu nanga chawak pang mai ni don sia an tilea midangan nui hak line sang dai po fa panei thar hlimani miau maya zabu kan cham pual vel chuana ti boilem lo zabuk amingan sangha lo la mole aron ti chuan zabu a chu ngoi vunga than kan holin tlang kan thang ve ni lom ni eng ai nge kan fa ten ming than put lo bi kang le chuwang chuan thang vunga ni ro se an ti chuan sang dai polung oi niang a bu ngat mai chimi nu chuan khoimo ka fa pa chu ga lo pom ve nge tun bak chi pom to lawang I mi ze thalo pui te lo kai palange aron tia afapa thang vunga chu zabu ka po chu na lo pe ve maya nau piang hlim mai ania rei takhan pom chi ni silo sang dai chon rei pom to lovin nau te chu anu bulan mutir ta chumini chuan to roin khuwa khama khodur thim khup le chum kalvut avut chu en reng point thlipui ron thok turin tham vel ani te chiang renga tu tan ma fe chuali na chi ni lo then kon mi pui te chu kho chung an tom thup mai ni an rin lok ang takin tu thuanai kham ma dewa tangin thlipui le ruwa chu ron thok tana ruwa fanglian pui chu thum chur khopina sura thli chuan an bangaron nem sok mai bok in roi tolam deu te chu thli na len dar mayang ti hlaum khopani thli hlau chi le zam ma deu nu ho chuan an liang chu tu thlo mangin an kuaya za ngai an lo ti khur dara hetianga to thi tho na sat tum hi om zeu thina fawang lai le chap char o len lai khothian lai taka
in chạy chặt na chang siết te po hi a tul ve thi na ni trâu rùa chút là ni leng chắc maya phur pui kho chen tak maya sur bur nuwa khua chuan ven lama pan lea phur pui lai ang tak taka rùa tui pai chu min zom zut na hun khala ni lo boka a tu ka chuan ni ron chu ve le maya then kon mi pui te po lo lama chuan an chuang kai lea trâu rùa ron hoin le ron ti non chuan le thlai chi mu te kai thowa rei lo te thlai le nim tiang mu tu rom zuya lâu thọ trụ lên ron năng chun zoma phur puyen lut chun zom tamai nen then kon kho chunga chuan na thok thei chin nula le tlangwal nu le pa te chu kho chungan mel mu tur wang phar mai ni kho chunga mu turom chun te chu dam lo na le tak salama har sat na nei an ni lo chuan tar le no pang te ni deuh maya na thok thei chin tan chuan na tu lai in lama lo om le tu la lo len zut te hi thil za thla kan ngaya chuwang chuan tu man ha thok lovin in laman om ngai meu lawani chu tiang fur pui ron thleng chuan then kon khuwa mi khwal duam lo zet mai ron hruai lu tela chu khwal chu tu dang ni lovin ran le mi ring ta na chimom em sapui chimom zet mai ni he sapui hian setlat muala upawunga siala se lai chiang taka mutu pudar phunga chuan khatia se patuen bo kha voi khata mai bora akutina benga se patuai lu hai kha vir choya ol sam te na se lu mai ni kela chempui nen chau kanisia a chet poka cha zui ngamlo tin chu sakei lian zet mai na se patue se dan chu soya tlangwal then katin se patuai ruang chu karan kam chil ve boka ma se a fing dewaniang an chocha chu karti per hau lovin a pur khopa ei theitlat maya a laom tur chin sa chuai du hau lova enga mozat ei banga la nei chungin ain sa seng le dai mai ni chutiang chuan enga mo chenan re wanga aril tram tong khong aram hnuai sa se tun musi lo chu aronin lan le ninga ti turin se patue se tanga azan nga na thun mon ar khon lai velin then kon khom hor lamami pusai chunga te vok pasun ngak in hnuai mi churon la le tatlat mai hemizan hian tlangwal then khat pusai chunga fanuri ma anin chunga chuang kai te ponom ve ngea in hnuai vok pasun ngak chu voi khata ngek thot ti lo chu ari khuta thoma chua zui to lo voka ngek thot arwal chuan in chungom tlangwal pathum chun tlan chuaka sakein kom thanglama voka hnu liam tur chun humana in chunglama lut lein pusai chunga me chara siam sa chun lakaya a feile chempui te chuin kom thanglama chuan an liama heti lai hian pusai chunga nu pui pida liani chuan satla e tin lo au vau vawa chu chuan kho chunga fana veng mor lam panin tlangwalo ponon tlan thleng zut mai do khara teu po zolbuk laman chuang kai fel towa nu pui nei vek toni wangin tuma nulari ma chuan tum lova chuwang chuan zolbuk meiluma ti tin vora tlem phan chang deuh then khat zolbuk ran chuang kai tenen chuan an ti tuidon chawani ma se chutianga au thoma ranom ta ka chuan meicher nen siam dangeng ma hum than pa to chung lovin dailam pan chuan an tlan liam ve tani ole tur tum thena tan chuan khati china khan gan du to lenga angai nom thin khop mai